Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah tun chawlhni lo awm tur February ni khat 2026 a Sunday School zirlai enlawkna kan han nei leh dawn a ni a. Hei kan ti tan cho emaw kan tiin thla khat a lo liam leh ta reng mai a. Zirlai hmasa lamah khan kan hriat angin Pathian thuthlung bawhchhiatna ina nghawng tih te kan zir a. Thuma hruai tlem han sawi ka duh a, a chhan chu tun kuma kan zir lai hi Kristian te leh ram rorelna tih a ni a. Pathian leh mihring inkara thuthlung bawhchhiatna te, Pathianin thuthlung dang a siam leh thu te hnam thlan tih Kan zir dawn a, hemi Pathian hnam thlan han tia han zir dawn khan kha mi thuthlung kal chhova kha kan hriat hmasak loh chuan kan zirlai hi kan man fuh lo palh ang tih ka hlau a. Adama leh Evi leh Pathian inkara thuthlung bawhchhiatna avangin Pathianin thuthlung dang Nova hmangin a rawn thlung leh ta a. Tichuan Nova Thuthlung dawtah chuan Abrahama ah hnam thu Pathianin a rawn thlun thu a kha kan zir dawn a ni a. Chuvang chuan Pathian hnam thlan kan han tih khan Pathianin hnam thuthlung Abraham atanga a thlun dan chanchin tih te kha kan hriat lawk a thain ka hria kha kha thuma hruaiah kan sawi a ni. Chuan chang chhiar tur hi Genesis bung 12 chang khat atanga Chang thum leh Deuteronomy bung 30 chang 19 atanga chang 20 kha a ni a. A chang chhiar tura dah te hi kan chhiar hmasa phawt ang e. Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum tin Lalpan Abrahama hnenah chuan i khaw lam ata leh i laichin te ho zing ata leh i pa in ata chhuak la ram ka la entir tur che lamah kal rawh tichuan chi ropui takah ka siam ang che a mal pawh ka sawm ang che a I hming ka ti ropui bawk ang. Tin nang malsawmna ni ang che. Tin malsawm saktu apiang che chu mal ka sawm ang a, an che lawh chu tu che chu an chhia ka lawh ang. Nangmah chuan leia hnam tin an la thaw veng ang, a ti a. Helaia a chang ta lana Abrahama hnena Pathian thuthlung hi a ropui khawp mai a. Abrahama tih tur a awm a, Pathianin a tih tur a awm ta a ni. Chulai taka chu Abrahama'n a tih tur chu Pathian thu awi a, i khaw lama ta leh i laichin te ho zinga ta leh i pa ina ta chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh tih zawng kha a ni. Abrahama khan a chhungte zawng zawng, a laichin te zawng zawng a pa in a pawh chhuak a, Pathian thu awi a, Pathianin a tirhna lama kal tawp turin a ti a. Tichuan Pathianin chi ropui takah a siam ang a, mal a sawm ang a, a hming a ti ropui ang a, malsawmna a ni bawk a, tin malsawm amah malsawmtu kha Pathianin mal a sawm bawk dawn a. Tin, an chhe lawhtute kha Pathianin an chhia lawh dawn bawk a tih leh nangmah chuan hnam tin an la thaw veng ang tih a ni. Kha kha Bible chang tarlan kha a ni a. Pakhat leh chu Deuteronomy bung 30 chang 19 atanga 20, In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u in nun theih nan, nangni leh in thlah te nen, Lalpa in Pathian hmangaih a, a awka awi a, amah vuan tlatin. Amah chu in nunna in dam reina a ni si a, tichuan in pu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te, chhechhama pek tiam ramah chuan in awm dawn nia a ti a. Ti a ni leh ta, hei hi Abrahama amah mimal Pathianin a ko va, chumi dawtah chuan Abrahama malsawmna an channa tur atana mipuiin a tih ve tur, mipui leh Pathian inkara Israel mipuite kan ti mai anga Abrahama, Isaka, Jakoba, Israela atanga hnam lo kal kha maw? Khami chungchanga Pathianina mipuite tana thuthlung a siam, inhma nunna leh thihna malsawmna leh anchhia ka dah tia. Pathian thu awi chuan malsawmna dawn a, awi lo chuan anchhia tih chungchanga kha hetah hian kan hmu a. Tichuan indam rei dam reina a ni sia tichuan inpu Abrahama te Isaka te Jakoba te chhechhama pek a tiam ramah chuan in awm dawn a ni a ti. Pathian thuan awi chuan. Israel fate kha Pathianin a tiam ram Abrahama a pek tur ram tiamah khan an lut dawn tih a ni a. Tichuan, vawn kha Deuteronomy bung 30 chang 20 bik hi ni a. Lalpain Pathian hmangaih a, aw ka awi a, amah vuan turin amah chu In nunna, in dam reina a ni si a tichuan, in pu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te chhechhema pek tiam ramah chuan in awm dawn nia a ti a tih kha Bible chang tarlan leh thuvawn te a ni a. Tichuan kan zirlaibu siamtu hianin Pathianin Israel te a thlang tih kha hmasa berah hianin a rawn dah a. Pathianin Israel te a thlang han tih mai lai hi enge zirtirtute leh zirlai pawh khan Israel te chu tute nge Israel han tih tawp a chu Abrahama kan hre zo chauh si a, chuvang chuanin kan bo palh ang tih kha ka hlau a, chuvang chuanin Pathianin Israel te a thlang han tih tawpah khanin hriat tur Abrahama Atanga Israel lo pian dan lai kha tawi tein kan sawi duh a, Abrahaman Isaka, Isakan Jakoba, Jakoba chu Israela, chumi atang chuan khami Pathian hnam thlan Abrahama fate kha hnam thlan ho kha Israel tih an lo ni ta a ni. Chuvang chuan he Pathianin Israel te a thlang tih kan hmuai hi Abrahama Atangin Pathian thu thlung a tichuan Isaka a, Isaka atangin Jakob-a, Jakob-a hming kha Israel-a tih a lo thlak a ni ta a. Tichuan Jakob-a pa 12 te kha Israel hnam lo chhuahna ṭo bul a ni tih kha hria ila tha. Genesis bung 12 chang khat atanga chang thumah khan Tin, Lalpan Abrahama hnenah chuan, I khaw lama ta leh i lei chin deuh zinga ta leh i pa ina ta chhuak la, ram ka la entir tur che lamah chuan kal rawh tichuan chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che, i hming ka ti ropui bawk ang, tin nang malsawmna ni ang che. Tin, malsawmtu apiang chu mal ka sawm anga an che lawhtu che chu an chhia ka lawh ang, nangmah chuan leh hnam tin an la thaw veng ang. A tia hi Pathianin Israel-te a thlan dan a bul intanna a ni tia kha lo hre thar leh ta ila. Tichuan, Pathianin tih tur a pe a, nichina a tira a Bible chang kan chhiar a ka sawi ang khan a laichin te, a chhung te, a awmna ata ram dangah kal turin Pathian kohna a dawng a ni. Helai hian kan sawi duh chu Pathianin thu a thlun re re hian mihringin a a tih tur a awm thin a, thu an awih chiah khan Pathian thu thlunga kha Pathianin a ti hlawhtling thin a, thu an awih loh chuan a ti hlawhtling thei lo a ni. Chu chu vawiin thleng pawh hian keini kohhran ho kan chet velnaah pawh hian Pathian kohna kan dawn te hian Kan tih ngai loh, kan chanvo ngai loh te chan a lo ngai a, kan nih ngai loh te nih a lo ngai a, mawhphurhna kan la chan ngai loh te chan a ngai a. Tah chuan chan ngai tam tak a awm thin a ni. Kohhran chet velnaah pawh hian chuvang chuan Pathian kohna kan dawn dan a inang lo vang. Vawinia Sunday School zirtirtute, Sunday School zirlai kohhran mite Pathianin a malsawmna ni tura min kohna kawnga hi a inang lo fo thin a. A then chu kan peih loh em em, kan chak loh em em te a ni thin a ni. Chu taka chu kalsan a ngai thin a, tawrh a ngai thin a. Khalaia kha vawiinah hian zir chhuak ila, Abrahama kha tih tur a pe a, thuawih takin Abrahama khan a thuawihna kha Pathian thuthlung a hlawhtlinna a ni tih Hebrai bung 11 chang riatah rinnain Abrahama chu kova awm lai khan a ro chan tur hmuna lut turin kal chhuah thu a pawm ta tin a kalna tur lam pawh hre lovin a kal chhuak ta a ti a ni a, a kalna tur lam pawh hre lo a kal ta tih lai tak te pawh hi vawiinnia Pathian thu kan awihna kawngah hian kan awm dan tur te kan va kal anga engtin nge niang a nuam dawn nge hrehawm dawn nge enge hei he mawhpun ei la tai la engtin nge niang tih kha ngaihtuah buai vak loh tur a ni. Abrahama chu Pathianin a ko tih a hria a, a kotu ah chiang a, a kotu a rinawm a, a tih tura a pek a kha enge a kotu khan a ti dawn a ni. Pathian thu awi chuan mal a sawm dawn a ni tih kha Abrahama'n a hriat avangin rinna in maw rinna han tih lai takah kha amah Pathian kotu a rinna tih lai hi kan hriat a pawimawhin ka hria, kan zir chhuah tan pawh a pawimawh ka ti khawp mai a. Ih rinna tih hi mihring keimahni chakna ni lovin amah a kotu Pathian rinawmna rin hi a ni. Pathianin engkim a ti dawn a ni, engkimah a kotu ina thu thlungtu khan a ti hlawhtling dawn a ni tih hriata kha a pawimawh khawp mai a. Chutih rual rual chuan nichina thuma hruai ka sawi zawk a kha hei a chart kan dah a, a chart hian en ila Abrahama chu tunge tih te pawh hi kan ngaihtuah ngai a, a hming hmasa kha Abrama a ni a, Abrahama tiin thlak a ni a, ka lai chu sawi thui lutuk lo ila. I Nova, Nova chungchang kha kan zir tawh a, Nova khan Nova atangin Pathianin thu a rawn thlung thar a, a mit hmuh a, mit mitling nia Pathianin a ngaih chhungkua hmangin Pathianin a bak zawng zawng a tihlum vek tih kan hria. A nihna takah chuan Evi leh Dama thlah kan ni tih aimah hian Nova thlah kan ni tih te pawn a sawi theng a, a Nova kha Adama thlah chu ni ngei mai marawh chu Adama atang khan chiang kuang takin Bible a kan hmuh dan chuan leia mihring zawng zawng mai a ni lova, ransa ramsa a thlahtu a chi thlah chu lo kha chu Pathianin a zuah lo a. Tichuan kan hriat danin heti a chatah hian an en zuai la, Nova khan fa pathum a nei a, Sema leh Jafeta leh Hama te a nei ta. Chumi Sema atang nge Jafet atangin nge Hama atangin kha Abrahama kha tih kha han en ula chatah hian chiang takin Sema atangin Arphaxad, Salah, Eber, Pelek, Reu, Seruk, Nahor, Tera, Abrahama, hetah hian Nahora, Abrahama unaupa Nahora leh Haran kan hmu a. Chuvang chuan Noa thlah, Noa fate zinga Sema thlah kal zela kha Israel kan tih te hi an ni, Jafeta thlah an ni lo, Hama thlah an ni lo tih te pawh kha hriat a tulin ka hria. Kan zirlai pawh khan awm chiah lo mah sela, hnam thuthlung, hnam thlan kan zir dawn avang khan Pathianin Jafeta thlah kal zel emaw, Hama thlah kal zelah khan hnam thu a thlung lo. Hnam thu a thlunna chu Sema thlah kal zel a enge Nahora, Tera, Abrahama thlah atangin Abrahama, Isaka, Jakoba, Israela tih kha hria ila a tha awm e. Thang han tia hian hnam dang hi Pathian hian hnam thu a thlunpui lo. Hnam angin Israel lo hi Pathian lo thlang re re lo tih lai tak hi Pathianin hnam zawng zawng chitin tawng tin a hmangaih vek, mahse a hnam thlan chu Israel chiah a ni tih lai hi helaia Pathianin Israel a thlang tih ah pawh hian chiang ila mi dang dang hnam dang dang hi a lo thlang lo a, a thlan bik a thu a thlunna bik chu Abrahama atang khan a ni tih kha chiang takin zir chhuak ila a tha ang. A pahnihna hian Hnam thlante malsawmna tih kha kan zirlai siamtu hianin a rawn siam a, Pathianin a hma ka sawi tawh ang khan tih tur a pe a, tih tur a pek rual rual khan Pathianin malsawmna pek a intiam a, chu chu lei malsawmna pek a tiam a, pahnihna chuan zahawmna leh Hming thanna chi ropui taka din a tiam a. A pathumna chuan Pathian venhimna maw a hnam thlan te kha hmelma laka hum te an chhe lawhtu chu an chhia lawng a malsawmtu chu malsawm ang a tih kha maw. Chuvang chuan kha a hnam thlan bika kha Pathian khan a voh bik em em avangin venhimna an chang a ni. Chu chu an malsawmna an chan a kha venhimna maw? A palihna chuan amah kal tlangin hnam tin ten malsawmna an dawng dawn. Helai tak hi a ropui lai chu a ni a, khawvelah hnam hrang hrang kha min Nova, Jafeta thlah, Hama thlah te tam tak an awm rual khan Abrahama, Isaka, Jakoba, Israela atang khan Lalpa hian a hnam thlante hmangin khawvel hnam tinte thawvenna tur thu a thlung tlat mai a ni. Nangmah atangin hnam tin an la thawveng dawn a ni a tih laia kha hnam thlante malsawmna hian a ropui lai ber chu a ni ta a. Chuvang chuan tunah hian khawvelah hnam tam tak an awm a, ram tam tak a awm a kan hria a. A tua ber te hi nge chu anmahni kaltlanga khawvel hnamte malsawmna dawng tur ni ta zel Israel-a chu tute nge? Khawiah nge Israel Pathianin mal a sawm te? Thu a thlunna te kha khawiah nge an awm? Tute hi nge an nih tih te pawh hi. Tichuanin. Nang malsawmna ni ang che, a ti a, malsawm ringawt kha a tum lo a, anmahni kal tlang khawvel hi malsawm Pathianin a tum a ni tih kha hemi pahnihna hian a rawn lang chiang em em a. Chulai tak chu han sawi nawn leh ka duh a chu, hnam thlan te han tih ah khan Israel kha kan chian a tul a, Israel lo kal dan ah kha hei hnam thuthlung lo kal dan a chat hi kan dah leh a, hei hi han en te pawh tha a, Abrahaman nupui te hmei te neih dan te kan hria a, ih fa engzat nge neih tih te kha Hagari lak atangin Sarai atangin Ketura atangin Isaka Rebeki kan tih maw Rebeki atangin Jakoba leh Esaua te an lo piang a, chumi a kal zela kha kan hriat a ngai a, hetah han sawi tum tak bera chu hnam thuthlunga kha Abrahama atanga Isua Krista hnam thuthlunga a lo kal dan a kha kan hriat a tul a, ka hriat vang a nia, chat a ka rawn dah. Chat a kan hmuh ang hian Abrahaman nupui te hmei te neih thu kan hmu a, kan hria a. Mahse a nupui tak Sarai ching atang khan Isaka Pathianin a pe a. Chuta tangin Rebeka, Rebeka fa Jakoba leh Esau atangin Jakoba. Chuan Jakoba kha Israela tih kha a lo ni ta tih pawh kha hma khan ka sawi tawh a. Chuta tang chuan Jakoba fate zingah I a Jakoba nupuite zingah Leai fa Reubena, Simeona, Levi leh Juda, khami Juda atang tak khan Davida kha lo niin Isua pawh kha Davida fapa tia lo sawi lo ni ta. Chuvang chuanin hnam thuthlungah khan hnam tinte thawvenna tur, malsawmna tur, hnamte malsawmna tihah pawh khan amah Pathian ngei kha hnamte kal tlangin khawvelah a lo kal a ni tih te pawh kha i zir chhuah tel tul a ka hriat vangin kha kha hemi a chat hi kan dah a ni. Chuan a then thumnah khan hnam thlan te mawhphurhna tih a ni leh ta a, kan zirlai siamtu ina a rawn siam ang hian Pathianin Israel te a thlan chhan chu Nuam chen tur ni lovin mawhphurhna lian tak chelh turin a ni. Nangmah chuan leia hnam tin te an la thaw ve ngang tih Genesis bung 12 chang thum thu kha a rawn tar lang a. Hei hi Lal Isua'n tlang chhipa khaw awm chu thu ruk thei a ni lo, khawvel engin ni e, tlang chhipa khaw awm chu thu ruk thei a ni lo tia a sawi a pawh kha Israel te kha tlang chhipa khaw awm Thu ruk lo tura khawvel eng ni tura Pathian ina a thlan an ni te kha amah ngei pawh khan a rawn sawi tih kha kan zep tel zawk duh a. Tichuan, amah Pathian chu leiah lo kalin Abrahama, Isaka, Jakoba, Juda, Josefa atangin Isua Krista chu hnam tin thawvenna turin a lo thleng. Enge kha hnam thlana kha Hnam thuthlunga kha i ti teng a tawngkam te pawh an hmang ta ila, a rawn tih dikna chu amah hnam Juda ah khami a hnam than kal tlangin a lo piang tih kha i chumi chuan mawhphurhna ken tel a nei a, hnam tin te thawvenna tura chanchin tha hril tura kha a hnam thlan te kha Pathianin a ruat te an ni a, anmahni kal tlangin chanchin tha eng a lo thleng a. Chu chanchin tha eng dawngtute chuan chanchin tha chu hnam tinah khawvel zawng zawngah hrila ti eng turin Mathai bung 28 ah khan kan hmu a, Marka bung 16 chang 15 te pawh khan a awm. Chuvang chuan vawiina Pathian thuthlung a hlawhtlinna tura mawhphurhna a pek a kha Pathian chhandamna thu chanchin tha hnam tinte hnenah Pathian khawngaihna chhandamna ropui tak chanchin tha hrilh a kha a ni tih te pawhin a sawi theih awm e. Tin, a pahnihna kan sawi duh chu Pathian hmangaih a a thuawih tih lai tak hi ni a. A thuawih tura a thlan te an ni a, thuhretu atan lei leh van Pathianin a ko nunna an thlan duh loh chuan thihna in an chungah thla zar dawn tih kha a hrilh lawk bawk a. Chu chu Israel te chanchin han zir hian Pathianin a mawhphurhna a pek a hi an zawm lo ve nasa khawp mai a. Chumi an zawm lo avang chuan Israel a hnam thlana te pawh khan lo phel phawk a ni tih te kan hria a. Solomona. Khan milem Pathian, a nupui Pathian te, milem Pathian te a lo bia chuvang chuan Pathianin a thinur avang khan a fapa Rehoboam a lal lai khan ram a phel ta a, Israel Hmar lam leh chhim lamah, chhim lam kha Juda lalram tih a ni a, hmar lam kha Israel lalram tih a lo ni ta a. Hnam sawmte kha lalram pakhatah hnam hnih Levi chi te telin hnam thum, hnam thum a nih mai chu puithiam hnam te nen. Khang kha lalram pahnih a lo inthen ta phawk a ni. Chu chu engtin nge kan tih chuan Pathian hmangaih lovin milem Pathian an bia a, Pathian an hawisan avang khan a lo phel ta a. Chuan chumi mai a ni lova, a phel tawh hnuah pawh khan kha mi a phel lehlam Israel Jeroboama chhungte lam khan Pathian hmangaih a thuawi lovin milem Pathian an be leh ta. Chumi ina nghawng chu heta kan zirlai buan nunna leh thihna tih lai taka hi Pathianin ka fa ka ti tawh lovang ti khawp hialin Israel hnam sawm te hotupa an lalpa Jeroboama khanin Sebawng lim Pathian a bia a, Bethel-ah leh Dan-ah a dah a. Chumi avang chuan Pathian thlang lova Pathian ina mawhphurhna a pek a thuawih keimah lo chu Pathian dang reng reng i be tur a ni lo, milem Pathian be tur a ni lo tih a lo sawi a kha milem Pathian an biak tak avang khan Nunna thlang lovin thihna an lo thlang ta, Pathian nen an lo inmihran ta a ni. Chuvang chuan Israel hnam sawma kha BC 724 ah Assuria sorkarin rawn runin Pathian hmangaih lo milem Pathian an biaksan avang khan khawvelah a hnawt darh ta vek a ni tih kha kan hria. Chuvang chuan chu mi an mawhphurhna Pathianin a pek Pathian thu awih lova Pathian tak be lo milem Pathian an biang khan vawinia pawhin kan Zirlaite pawh hian kan ngaihtuah a, keini pawh hian Pathian thu awih lo hian, Pathian hmangaih a thu awih lo hian milem Pathian te hi kan lo biaksan mai em? Duhamna milem biakna te hian kan lo lut mai em tih te pawh hi zir chhuak ila a tha khawpin ka hria a. Lal Isua khawvelah lo kal pawh khan tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hreawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se a ti a. Pathian nena kan inzawmna hian mawhphurhna ken tel a chu Pathian thu awi a ni tih lai taka kha zir chhuak ila. Kan ramte pawh hian Pathian thu kan awih loh vang a ni angem? Hei lei malsawmna kan tih te pawh heng kan thlai chin te a tluan loh em em te kan ran vulh te a mihring hrim hrim pawh kan hrisel loh zia te thihna in thla zar nasat zia te ngaihtuah hian Pathian hi kan hmangaih tawk lo a a thui kan awi tawk loh vang a ni thei angem tih te pawh kha kan sawi bel tur a ni. Kha kha tawk mai sela. Tlangkawmna zirlai bu siamtu ina a tlangkawmna an dah hi han chhiar chhuah ka duh a. Pathian in a mite ni turin hnam thlan hnam thlan bik a nei a, chu hnam chu enkawl zui zel a tiam a. Hnam thlan te chuan ama duhzawng an tih zel chuan a tipung anga, ram a pe anga, malsawmna in a um zui zel dawn a ni. Chutih rual chuan hnam thlan te chuan mawhphurhna lian tak an nei a, amah Pathian thu chu awih tur a ni a, Chu chu dam reina a nih thu pawh kan zirlai hian min kawhhmuh nghal a ni. Keini Kristiante hian min kotu Pathian thu hi kan awiin kan hria em? Kan ram hi kan enkawl tura Pathian min pek a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh hle a rawn tia hi a tlangkawm nei tha khawp mai hei chhinchhiah ila. Kha kha enlawkna a kan han sawi theih chu ni mai ta sela, sawi ho tur hi pakhatna Pathian hnam thlan ni ve in kan inhria em tih a ni a. E, Pathian hnam thlan kan nih hi kan hria niang. Ka chhanna chuan kan naupan lai tang tawh a vawiin ni thleng hian kan pastor te, rawngbawltu te hian kan tawngkam tlang lawn tak chu Pathian hnam thlan kan ni tih hi ni. Mizo te chu Pathian hnam thlan kan ni kan ti a, Mizo inti te pawh a Lai inti te, Kuki inti te, Hmar, Mara inti te, a a chi peng hrang hrang te pawh hian Zohnahthlak, Zofa te zawng zawng hian Pathian hnam thlan niin kan inhre tlat. Chuvang chuan hei hi chu zirlai siamtuin a sawi ho tura rawn tih chu ni ve in kan inhria em tih tih hi hria e tih kha ka chhanna chu ni mai se. Mahse engvanga Pathian hnam thlan inti nge kan nih tih lai hi chu chhan a har khawp ang a. Mara chu ka hriat thiam ve danah chuan chanchin tha hril turin Pathian hian min thlang a ni tih hi kan tawngkam tlang lawn tak. Pulpit tlangah pawh kan sawi uar tak ni lehin ka hria. Chuvang chuan thlan nia kan inhriat ve na chhan a hi engti turin nge engti tura koh leh thlan nge kan nih a kan inhriat tih a kha chanchin tha hril turin tih kha a chhanna chu ni leh mai ta se. Chu chu awlsam te a sawi a nih rual khan ngaihtuah chian a ngaiin ka hria. Pathian hnam thlan kan nih dan a kha en let, zir let, chhui let ngai a awm ta. A chhan chu Bible ah Pathian hnam thlan pakhat chauh an awm tlat. Pathian hnam thlan kan ni ve kan ni a kan inhriat si chuan Pathianin hnam thlan pakhat chauh a nei tlat, Israel chiah thlang. Chuvang chuan Pathian hnam thlan kan ni ve a kan inhriat nih chuan Israel Jakob-a, hetah Abrahama, Isaka, Jakob-a a hnam thu a thlun a, amah Isua Krista ngei pawh Israel nihna a lo piang a lo kal a kha, chumi fate kan nih chuan Israelna kha kha Pathian lal fa tihna a ni a tih ten an sawi thin a Israel tih hi. Chuvang chuan Israel hnam Khawvel eng ni turin nang malsawmna ni ang che, malsawmtu chu mal ka sawm anga an che luhtu chu an che ka lawng a ti a kha. Kha a hnam thlan Israel thuthlung tawp i ti mai teh ang. Hnuhnung bera chu Isua Krista pawh kha Josefa fapa ni a lo piangin Jakob-a Israela fa 12 te zinga Jakobana fa u nihna thu a thlunna chu Josefa a ni tlat mai. Josefa fa Ephraim a kha Jeroboama, Ephraim hnama mi kha lal kha a ni ta a. Khami hnam khan kha Israel hnam pumpui fa u nihna kha Bible a chang tan lan tur tam tak awm a ka rawn tar lang hman lo va, an chang tlat mai ni. Chuvang chuan Lalpan min chhui tir ve danah research ka lo zirnaah te zo kan lo intihna hi thil dang a ni lo. Kan pu Zova thlahtu chhuitu zawng zawng tena an lo chhuinah khan kan pu hming chu Zo an ti thin, Zova an ti thin, Dizo an ti thin kan ti a kha Josefa hming lam tawi a lo ni reng a ni tih kha ka chhui chhuah chu a ni a. Chuvang chuan hnam thlan ni ve a kan inhriatna Kan keina ka lo hriat chian tak a chu Josefa tu leh fa Ephraim leh Manasseh thlah kal zel. Hun hnuhnunga Pathianin a a lalram chanchin tha hril tura lalram a rawn dinna tur leh hnam tinte thawvenna thu Pathian lalram chanchin tha hril tura Pathianin a a koh leh a thlan te kan ni tih hi ka dawn ve chu a ni a. Chuvang chuan YouTube lamah te pawhin lo en thin ang a, kan thupui ber a ni tawp. Hnam thlan kan ni. Engvang maw? Pathian hnam thlan Bible-a Josefa thlah, Israel chhungte, Josefa chhungte, Joseph family a tih a kha Zo hnahthlak Zofate zawng zawng hi kan lo ni reng mai. Eng atan nge min lo thlan kan tih chuan he hnamah hian Pathianin a lalram din a tum. Chu mi a lalram hnam thianghlim din a tum a, Hnam siam lo la awm leh tur te kan ni a, chuvang chuan he hnam mang hian khawvelah hian Pathianin a lalram chanchin tha theh dar a tum a ni. Khawngaihna chanchin tha mai ni lovin lalram chanchin tha hril tura Pathianin a koh leh a thlan te kan ni tih hi ka dawn a ni a, chuvang chuan khalam kha chu sawi tur tam tak a awm a, thui lutuk ka sawi lo mai ange. Kha kha tun tum a. Kan zirlai en lawkna kan han sawi theih chu ni sela, zawhna nei te pawhin awm mai thei a, khalai Israelna chungchang te pawh kha eng nge YouTube lamah te pawh khan comment lamah te rawn zawt ula, in zawh duh chuan zawhna te kan neih chuan tin hei Zoramthar YouTube Channel hmangin he Sunday School en lawkna hi kan rawn dah thin a nih kha. Subscribe lo te pawh khan khawngaihin lo subscribe ve ula, tichuan a hma thei angin ka leh atang phei chuan rawn dah kan tum dawn nia. Lalpanin zain malsawm vek cheu rawh se.